Masa kan lo soi tawngin electric dipole kan ai ni chu hlat takatang han en tai la hlat takatang ka en chuanin chhut te dang le kan kan te ni kha chu ngil takin ama tan tlangin chung lama mo noi lama mo a electric field pek chhuat chak na kha te don tai la kan ti ve thunga chu point p ti tai la ti chuanin a masa kan lo hriat tawngin ngil takin kham phei zawng kan te khan electric field thil ti theina kha chak na kha kan lo chuak to ni kha chu tiang bokin ngil takin chung lama mo noi lama mo te tai la chu point p ti tai la chung lama lo ti tai la ain kar la zawng chu r ti ta bokila chu ting nge om ti kha ngai zo ka tang han en le tai la electric dipole ka ya plus q le minus q ti chuan chu point p a khen ka te don ani alai taka ka te thung ta ni ma miang lo tak khan yang atinge alaya alaya takate chan chu electric dipole te in kar la zawng khi azim em ani atla zo ka tang han en le tai la atla zo ka tang ka end point p khi hlat takani chute ni chuanin akak don lo ani chu hlat takatang ka en chuan chute ni chuan point p a khi alai takatang ka te na le a in kar la zawng khi plus q le minus q te po khi a in ang vek ka ti thei ta ni plus q atanga point p in kar la zawng po chute ni chuan r ka ti theia chu tiang bokin minus q a po r ka ti ve thei ti ta ni chu r ka ti ve thei ani ti chuan plus q le minus q te chuan point p an electric field pek chhuat chu khoi lam hoi zawng in nge ni ta hoi zawng nge an electric field te chuan pek chhuat ta kang ti kha amasa video mi ang khan lo ngai to ve ta la chute ni chuan in point p plus q ina electric field te pek chhuat hoi zawng chu point p kan ti khi proton ani kan ti to kha plus le plus chu a in repel langa chute ni chuan in plus q chuan point p chuan electric field ama hlat zawng in a pe chuak chu tiang bokin minus q chuan ama nai zawng in a hi blut ve boka chuan arrow ma khan da tai la minus q chuan electric field ama nai zawng in chu e minus lo te tai la chu tiang bokin plus q in electric field te pek chuak po e plus lo te ve tai la chuan kan hriat tur chu charge te khi na angani chute ni chuan an electric field te pek chuak hlut zawng po in angani khoi hmuna pom se ngil taka chung zawng kan te chuan chute ni chuanin e plus kan ti le e minus kan ti te kha a in thluk ton ti na ni a hlut na kha chu chuan ange tluk le k kan ti chu coulomb constant kan ti kha ni chu 1/4 pi epsilon naught kan ti kha ni ba q all divided by a in kar la zawng r square chu a in tluk a hlut zawng a in tluk kan ti wangin chu e ni ta se la kan ti ve a pahnia e plus e minus ti hinin om em awangin e ni ta se la kan ti don ani chu chute ni chuan e plus chuan e tluk anga chu tiang bokin e minus chuan e tluk don ti na ni chu ti chuanin kan hriat to sang khan e plus le e minus ata khi an hlut nai na ani chute ni chuan point p ti khi minus q emo plus q te khianin an man ni electric field pek chhuak hoi zawng in an hi pe mo an nam let thei lo ti na ni chu antinan point p ti khi pol lo ne ta chela hi tiang zawng khian hruin i thian pa in om ta han pot dun ngar ta ula ang ti hoi zawng nge electric field te pek chhuak le ti zawng nge kha bol kha pek chhuak le kan ti chuanin alai taka kha bol kha pernol mai don ani chu tiang che chuanin electric field po alai taka net electric field kan ti electric field na pa ka po kha lai taka ka lo ni chu angle siam kha theta tai la noi zawng po khi theta ani ve don tho ti na ni chu ma se ka ziak lang la wanga ti chuan
electric field ละบางกันติตะคันค่อยลำค่อยจงelectric field ตะเปกสวตาที่คันชูตอนไตละจู่ๆantenna ไหนจงจังหันไตละจุงจงเลยหน่วยจงแต่คือจู่in opposite electric field ตะเปกสวจะin angกันติวางin in cancel ทยาจู่เดี๋ยวนี้จนคำเพยจงให้กันดูขาลงในตานี้จู่ๆจุงจงเลยหน่วยจงข้า in cancel ติไม่ละtiang zong hen kan te don ta ne chu ngil takin han vertical khan rin taila ti chuanin a line in draw ma te hi adjacent line kan ti khane ta hetam poi zong khian electric field kal don kan ti chu tiang pokin na chung zong a po tiang zong khian ti chuan hei hi chok tu ta ni chu triangular vector addition mang poni chok thaya ti chuan adjacent line na khian ngai tuk tak le e cos theta lo tung don ani chu tiang pokin side pakhat khen ngai tuk ve don tak le e sin theta tuk ve pokang chu tiang pokin a noi lampang po han en don taila karin lenga ti chuanin a rin ngil zo ka adjacent point khen in le khoi ngai tuk ve don tak le adjacent point chuanin e cos theta thlo tuk ve lenga chu tiang pokin hemi line khi chuanin e sin theta tukang chuan a hoi zong han en don taila e sin theta le e cos e sin theta ve ve ta chu an hoi zong ai nang lawani chu wang chuan in cancel thaya chu te ni chuan in hoi zong in ongom chun chu e cos theta ta che khe ni chu te ni chuan net electric field kan tia hitlam hoi zong electric field ta pek chuan kan bel chuan chu e cos theta lo tluk ti na ni chu chu te ni chuan in net electric field kan ti chuan 2 e kan ti chuan k q by r square cos theta tluk don ti na ni chu ti khan kan hrathiam em an soi thaleng electric field plus q le minus q ina a pek chuate chung zong le noi zong a nam na le hip na te kha e sin theta le e sin theta ve ve ni ma sela an hoi zong inang lo wang kan sela chu tiang bokin a hoi zong inang chun te kha kan bel tina ni chu ti chuanin electric field dipole ina pek chua khan te le don ta la chung ril zo ko kha a chung ril zo kan te don chuanin al le ma kan nang khianin hetlai angle khi theta ka ti ve thai ni plus q ina angle a siam a khi enga tinge kan ti chuanin alternate angle ani kan te re kha perpendicular ve ve na inkar lo zo angle a siam a khane ya chu tiang bokin minus q angle siam bo khi theta ka ti ve thai ani ti chuan theta kan ti angle kan ti khian cos theta kan ti khian ngai tuk kan ti le 2kq by r square lo ni photta sera cos theta kan ti chuanin alem khe kan en chuanin base by hypotenuse ani base su d by 2 ni ya chu tiang bokin hypotenuse su r ani chu te ni chuanin 2 le 2 ka cancel thaya 2 le 2 ka cancel thaya ti chuan engela bang le kqd all divided by r cube patuk don ani chu net electric field ka ti chuanin kqd all divided by r square to qd kan ti chu engele dipole moment p kan ti khani r cube patuk don ti ani chu chu wang chuan hei hi ka box sang kan thok rim em ai chu ti chuan electric field kan ti dipole ina a pek chu khoi hoi zo nge niang equatorial line a chuan ti khan en don taila dipole ne na dang lam na kha dipole re na chu minus atang plus kan ti to kha ni ma sela lem kan en chuan electric field dipole ina equatorial line kan tia a pek chu a hoi zo in ang lawani chu wang chuan electric field kan ti chuan dai equatorial line bi ka chuan minus k p by r cube patluk bi ve don ti la ni chu ti chuan kan thre tur chu plus q le minus q a khan lo boi lo tur ani electric field kan chok hian a chan chu an hlut na pek chua za dein reng ani ti chuan enga tinge azil line en khanin ang lo azil line a kha chuanin
2 kp by r cube pani sia a hoi zong te po khai nang vek sia chu mai ba ka chuanin nga tinge equatorial line a chuan hoi zong in ang lova kp by r cube kan ti electric field dipole na pek chu khan en taila electric field dipole na pek chu re chu electric field line ate ke ain nai pau le a chak na sang kan ti kha ain hlat pau le a chak na niam ai chu te ni chuanin electric field kal mang hian en taila le a in maya plus atang mai na satang plus aron ta ain hlat tel tela chuanin a in nai le ni chu te ni chuanin equatorial line b ka chuan dipole in electric field ta pek chhuak kha la sawa a chak lo sota azil line ngil takate chuan a chak so tina ni chu te ni chuan azil line a chuan a maximum mani di na nia equatorial line b ka chuan a minimum ti na alo ni ta ni chu tiang bukin hoi zong khan ngai to taila mai na satang plus sign a lut kan tia maximum b ka chuan hoi zong inang don ani a than chu electric field line om dan hian en tala kiti zong khian a oma chu mai na satang plus a luta hoi zong inang ani chu tiang bukin equatorial line b ka chuan le a chho tel tela a lut le kan ti wangin a minimum b ka chuan minus sign dipole moment nen a in ang don lo a in opposite don tina lo ni chu